Aw vawiin hi nili thla hnih sanghnih 25 thawh leh ni a ni a, hei tuna ka awmna ram hi kawnpui chuan hnuai hetah aw chuan hnuai leh chhawng zel em lai vel kha a ni a, hei a hmun hi chu nuam lem lo tunah hian puk chhe te ah ka awm a hei ti hian kuna kal a ngai a hei ti hian lungphun hi engtik Lai mi sangkhat zakua 31 a ni turah ka ngai a tihian hei a lo awm a lunglen thlak khawp mai a theih ang angin kan zul a nu i buh tuh ni ni 13 thlanga sangkhat 31 tih a inziak a ni tu nu i nge ni anga hei a hun lai chuan lawm te an han awm ngei anga khang hun lai ti ve khang lang ila a lunglen thlak khawp mai a tu nu i nge ni anga ah a hria chuan comment lamah khan lo sawi thei ta ila a lawmawm ngawt ang hei lunglen thlak khawp mai a hetiang hi hman kum khan ka thianpa tuna kan V C member L C member nen hian kan la a video in amaherawh chu thla te kan lakpui a ni kha kan phone ve ve kha. A chiang lo a hei a bo ta daih mai a khami video thlalak tih vel kha ui awm lutuk a hei tiang khan la leh hram a ni a a khawi lai nge an nei anga ti dawn tlai vel hi ti dawn ila a hmun hi a chheng chhe reuh a min chhel ni awm tak a nia nge tlai hianin ah. Khang lai vel khan thlipui te ruah ten an ne an nuai anga an tlan khawm nge niang tih pawh hriat lova aw eng pawh chu ni se lang khati zawng kha ni se lang ah duh tawk phawt mai ang lunglen thlak khawp mai umm.